aizi ka bung rukna chu tianga chapo na le in suana nei lo le ama ma se lo taka adu thlanna aya anlal thule hla ada poimo jok dan an hria chuan lal za hlei thanga le a khon bol te chuan aizi kan hmu dan chu dang le zual sota a huai sen na te a thiam na le theina te alanga a chung chuan na hrim hrim pi lama a chhure la zero pui tak in phum rutlet om chu an za zual sak sot boka chumia wang chuan aizi ka chu chung en takin an en ron pha thup reng ani lal chuan ole chu tiang ani a nangina thui ti tluk du miau lowa in lal thui ngai chan don chi chuan in lal thu chu kan ngak po ni ang chu he tianga alal ngai poimo a ama thu thu om tum lo mi hi ni khotina lal hian kan ma mo ni ti in aizi ka thu pompui na thu soi pa in lian chu manga dem thu chu langrong si lo hena soilam tel zawa chumi nuwa vaibel pak chung angoi le dat nu chuan karil ru takhi kan soitlang rong mayanga zika kan chi khur kum khuani to tura kan lo ngai ruk reng hetiang tak maya minhan chu le duwa in thot lok pom ei lo minan hup sak tol mai chan hi ka fanu ngur lian puin a hoilo wangani ti hria tongin khi chi khur khi min chu le chak le theinga tani chuan an laka phuba kalak na renga tan kan he na tanga choi moina ro pui ber hi chu idon turani ngot maidon ani anti zuile a aizi ka chuan e khai lalpa choi moina le ro pui na be se a I som nai ti hlotling kan shan lawa inrem na hi ke ni mishing tena dam ho na ta na kan ra bi ma saberani ti ka hria ta wanga local kan I zo ka sin chutiang taka kalaka in huamani chuan kalo hlotling ta hlawani le ilaka hian phut ka nei min phal sange ka be se nia ti in a churila veirup chu a han soi thoi zawa lal chuan wai chula iron thlen nuin enge moi churila buan tui nei ti naim ni ai nga po chuni sela han soi chu mai te arem chang lo em ni tin lo zot let vara aizi ka chuan tuna chuan alarem chang ri lawang thil la ni ma han rik chu pui zung zung zong khuwa po za ome a ti na changa chua chana chuan lal benga verzwalin aizi ka churil mol tu aro rela huang chung om chu hria ta chak ta tlet maya chu chu zo chu ngei tum hian zika lunglawa la lola ai nga chunge kalal na huanga I churil mol tu chu ni reng reng hriat ngei ka duani ya ti zuile a aizi ka chuan lal zo na chu deng khong ru tar yawani ti hria chuan voin lalin pan na kong kan zo lai khan saldim doi che lo le chorlui niom tak tak ka munwal maya khang te khan ka churil hi an buan dewani ange ti in atana poi tur po ni don sela poi sak nei loina chang tlang ta shoka chu thu aizi kan han soi chuan lal za hlei thanga chuan e khai zika hetianga kan salten namin tho sak lo ti chuan aing aya chuan nge mo sal nei nom je nei chuan ang le an tur kum khua hlei nem an chung ten an ron tlan huna an zale le mai don ania chumi ma chuan tha kan lo am ve ni mai lom thil ti om lo le ti lo top tur ti kan ni hlei nemo hemi chungchanga hi chuan kan in dor to na rem lawang ati tak muka chuta zet chuan aizi ka chuan soi chun zom zel chi ni lo ti hria in ka chin hriat lo luata ka lo pong deuh pawh ania nge ti in ngoi chu thain hreta a chutia aizi kan in phan hiam jok chana chanta ka le athu soile ni dan te apum thiam nia hriat nu chuan lal chuan ole kan thu dang lai chuan nak tu war tiana poi thlun kholal hmuwa kan thu te hre turin mi pahni kan in tir hal chuk chuk mai donia tuna chuan thu dang han chai turom talo boka tlang au khan kan charju kum khatju nge mai khawa choi chuak sela kan malama hlotlin na mi lo huak tu turlom na ni han khon luk luk phon mai te anga han ti a ti chuan tlang au chu bel la tur chana thong hal thuaya zu an khon lai chuan aizi ka chuan lalpa mut nan chu na lamma dewa leng thut muan ar khuang tan deuh chawani ya zolbuk lama upati ti nga changin kan zu khomong tonge ya han ti a lal chuan ani te take a zolbuk kai man lo turia ka lo da chewa ma se hei in kai man reng takalom thin thi dap khan chu kai te uhtina changa ti chuan aizi ka le kol te chu zolbuk lampan tur chuan an zui chuak dun ta a aizi ka ten chuak fel ti chuan khon bol upa ramira chuan lal hna chuan lalpa aizi ka laka hen itlom zor tak tak emni khatiang khopa sul tampo la liam ma leka ipoi lo soi to tu le ilaka phubalak chak em rengani ti thenghilam man po lo ma hawa
he tiangai han ti mai thei chu mak ka ti ni nge thil dang tumru kilo nei reng zo karon ti chuak lol maya lal chuan trek puina zia chua atlak dur la hi chuan tlan chiata biruk bak ti turam ngai lawang hian aizi ka wangla in mung chho hian amishin na pialama engemaw hual tu tak ama din tu le veng tla tu anei ri hi big bo san thiam angai ti ka hmu thiam vekasin chumi ani awang chuan ani hi asiam tu tena an la hual hne ri chung hi chuan aponga taka lo basangam viau mai le chuti maya ke lo ti to mai chi ni ngai lawang tuna po he yalaka poi ka lo khoi tongin ani po he meron thung rul chho chat ania nakina pheichon min la ron hnai zelanga ka in chunga tang nge hian ka lu ala khai chuak lawang ti tui nge soi thei cheu a che to na reng kan hriat pha ka mi te han ngai to ula mishing in a ti thei lo le ti hman lo tur ti in silaya ka ron ani tumpoin lo dan tleu sak tu anomang mai na nia awan nei thin ni ania sin kan doi thiam pitar kan zol nei tlang ne mi point ma nia ka votlo tumpoin he tianga khuain a hual that bik mishing hi mania theina chungchuang bik tak nei an ni pialama hian ama hual tu te hian an hual that thin em awangin an ka san hma lo chuan chu tianga pong zuam ngot cheni ngai lo an niang mi bik tak hi chu kumzadana pakhat an pian chau thin thu te hi kan thla tu te tangin ka hriani chu wangin a wanglai hu hang na tak hi in chim hnan tir lo him riang nakin lok maya he tiang em a hual tu nei lo hun te thlengin du angala ti thei hun a thleng thei ma na ma se thleng lo thei boka ti in mi lo hrila sim chu wangin chu mi hun chu thlen thei hlau hun ka ngak jok tiang ti in alaka ka thinur na chu chung lama ka mung khol te jok ri ni hi te na changa chu thu hriat chuan khon bolu pa chuan ani le aizi ka hual tu te chu la silam nge huai lam jok ni ta ang a enga mel maram lama hetiang mihring te lo piang reng mai kan ma mo jok dei sin mole alo ti thuaya lal chuan chu tianga huai le la si te ne na in zom na nei lam ni lawin ama hi bik taka khuanu na duan le danglam bik tura apian tir to mitlem te zinga pakhat ani in amishin na hi asatlia lo pia lama khuaina hual tlat ri a ala van duai theri lawani ber chuwangin awangla in mung chho meka hi chuan big bo san ri photanga ya awan nei na hlat san hun kan hriat na turin akutarul ko zendan kan ngai tu mai lo tul tari ni ti na ni chu tin a chang le a lal thu soi chu pom ti hriat tak hian khon bol te chuan luan lo bu ngat hloma ti chuan ai ji ka te point lal mual an pel fel ti chuan ai ji ka chuan ti te helai mual pong hi i chuan tiang anom mel reu mai mun dang han pan na tlai lak lo to bok nen i han chuan ri lo kang mianga tia ti chuan an ding lama mual pong mam zur mai chuan chung chu an pan chowa trut man an rem fel chi atia chuan kol te chuan uzi lal ne na in biak lai a khon bol te in mil wal vel dang ka ngai ti thalo khop mai engemaw zebruk le thubruk nei anang tlatin ka hriani a han ti a ai ji ka chuan i lo hmu ve ni mo rel ru kheu beuh nei tur thiau chuan nialom an mi le sa laka thina ka thlen miawa amai ro chu lalber kha chu mei chela ka che drop duang ain mi pa le mi pain biak nang chi a chuan an ril ruang chu put ka ring lem lo a ming hi ka hrefo lom ka mel malian ber lo ni to thina ni nge sin tin a chang le ta chuwa thu soi chuan kolte beng chu ti zatariau maya alo ni mo engang che mel ma nge lo ni to te reng enge chan tin a zot let ngal zata ai ji ka chuan tuna kan lal hi kan ron bel ma sha hual lal duai lo kan thron lai khania tum kha chu tuna pasal thalian chu mangale a thui shwai te bok hian rol ralin min ron beya chumi tum chuan kan farnu kani fanu le a thianu an lom pa te ve ne nan fe ron holam chu lolam bunin an lom pa te chu tha sakin an ni chu salan hruai te dai maya chu thu chu kan thret mai lo wangin khuwa thim hnuwa an ron tlai ta lutuk ta kan ngai thalo zu zong chuan an lom pa te lubunga lo le reng chu kan hmuta nol maya chu ta an ni kan hmutel ve lo chuan ralin salan hruai ni ti tu ma hril chop ngai loin kan thretlang veka ti chuan ral chu zana ngal ka rota wase walu pa te chuan chu ti rup chu ti in eng em an ti lo tur thu te min fa in le nuin hlo mai sam thu te soya jing wa trena zok mai turin min khap ta hlawa chu tin na chu tin ka rot na po chu ka kal tlang pui du ta bik lo
khua alo var tan tia chuan kan nula sala hruai tu te chu tu te nge ni po hrelovin an hnu chu kan zui ta top maya ma sein chak viau vetilovin kan huna in kar hlate mai bok nen chuan kan in phak tangang lo ani kha chuti ruale ro chuan tu te nge ni a khoi khuang nge ni ro an khodai in thleng ta chuan kan hre tak tho wangin kira sala an man kan nula te chu tlan le tura thathara tho le zong mai chu an rel le ta a ti chuan kan kir san le tari ni huna lo in her dewa kan nula te tlan hun po chu in her chuakin atlan turin kan upa te le mitlem te chu tlan na sum kengin an han kala chutia an hanin tlan tur chu thatak chuan lo thlengin thatakin an indor ani nge yang himdam tak chuan a roin chom ve tak dia dia ma sen ron thlen hnu thlani khatan ve meu chuan kan nula te pahni chu an ruak ta lo tlat mai chuni in kani fanu jok pe chu alom pa su nen a hmangai lo fa pom tur nen arel ru ha lu tuk chuan mule mal nei lawin nam tur tu ya in tangot maya a boral pha tang he he ni kha a thian nuero apa chang ta deuh zoka naw chu pai pui tlingin a hring ta hialani tia soilai chuan a thin rim na chuan a lei chu chol tir dat hiala a rum ngat bok kol te chuan a thu soi chu hriat chun zom zel chak tak hian ani le ini fanu chuan tu fa zo nge pa ya tin lo zo zoma ai ji ka chuan an roi zan chuan kani fanu chu kong laka voi ni ngot mai lian chu manga hena pong sual hialani ome ti chuan khuan thlen hnuwa lalin lo hmu chuan kani fanu kha a mela thaina du om sia adu zong takalo ni niang chu asal le mei ni ko batana lata a ti chuan a fapai chu atu zok fa nge ni po hriat loina tham ral puita ni chu thu ka hriat vele chuan ka thina ur em maya thian som ro lai mai hruain lal po ron lovin lian chu manga zong in ka chuak ta a kan van ne siamin eng tin tin mo an rol ra le tur chu kan tong fu ta hlau maya atira chuan lian chu manga ten ni le ni lo po hrelovin apoi huwa ta khota chuan kan bei ngot maya chutia kanin be hnu rei vak lawa chuan lian chu manga chuan a hming chhal pa hian kan thian jinga mi pakhat chu alubur hi sa phel sak phuk mai tum hian a chem chu lo lek wai man to a chu vele a hminga chala tang chuan ka mi zon bera chu kabul mai a omani ti hria in kan thian pa lua sa tur chu a chem ka vadan tleu saka ka bitum tanghal chata ti chuan kan hanin be dun ta a in be lo thiam nang yang mai chu ni in ka duangin ka ti hlei thei ta reng reng lo maya ma se a rei tak dewa chuan chuan amin phak ngang lo na chuan a che ta phe tira ka chem leng laka alo in ve na lama atan hun song he zo lo chu tlu ta thlor maya atluk na lama chuan a lu so a ni kho hrelo in om zui ta ngala chutia an ho tu pa berat luk ta ka chuan ka thian tena an bitum lai te chuan tor rok roka an tlan bo zo ta vekani a thian te hoin an phatsan zo hnu chuan lian chu banga tlu hlom reng chu kan mi tha luthum lai mai te lu lam huna phubalak na tan tha tan anung chungin kan hon ta ni maseral lu kan han lama tha tuma achunga ka chem kan lek chuan kan lal chuan miron khap ta tlet maya chumi ni awang chuan ka hmel ma lian ber pakhat zo hi that loin ka chuwa ta ni a han ti le a kolte chuan engwanga chu tianga a hmel malaka kutlek phal lo nge ni reng reng alo ti le thuaya ai ji ka chuan na hun lai ka chuan a chano mengma ka ngai ruat thiam lo ma se hnuwa kha chuan zahlei thangan ron ru na hlo wang lek kha lo ni ti ka hrele a ti chuan kan lal laka chuan ka lunga oi talowa tuna kan lal hi karon bel ta ni hi tuna hian zahlei thanga hian ka chunga kut thlak tum lova hetianga kanin hmel mak na laka thata chu chani chu ka hre hau lowa ka laka kut lek lo ma sela engemaw tak hi chu tumani ka ring tlata chu chu alaka phubalak na hun rem chang man tumin ania asom na poi ka pom ni chu wangin nang po engpo thleng thut thei reng kar ding kan ni hi hriala phubalak ani ma chuan le heleya kan lo pian ve chan hi hlo thlenga kan hriat ma chuan kan sa him na tura khoilai hmunai mo liam puata big bo ngai thut chang te po kan la nei mai the ania engkim ta na hun ruat ani lai hian phim khurna hlo tlata wanga a hun ma hun lo taka thil thlen tir thut theina khovela hian doi zebber angalan ngam te huai sen thlang ve riau thin bokasin ati mek lai chuan leng hon ara lo khuang ta al ala athu soilai po chu zom te lo chuan ai ji ka chuan o khai ka lo ti tui deu ni mo ti te chu la ke ni aya lalin ho turin min tur to tlet mai zolbuk lama poi ho puan vain sil tir don to te anga ti a
ti chuan zawlbuk lampan chuan an in zui dun le ta a zawlbuk kawt an thlenga zawlbuk chung an han kai chuan pawh tlangval ho chuan mei engah chuan an lu sei khual te chu phok deuh hra hian an lo thlir ron thap hlawma chung hmel hriat lo karah chuan Isaac le Coltia chuan ngam pathar tiru tak chung chuan thut mun an rem dun ve tarana an mong nga ang het tonge ti om vela vaibel ekin a huang zawin khon thlak a hun to ti chuan valu pakhat hian kan lu sei khual te chu kan lal chuan a lo thleng nuam boke mo chu a han ti chuar chuara Isaac a chuan e khai lal ro pui le chung nung in a han thlen meu zong pial ral meu point min thi kang ti hlo ko pa nuam ani e ti na chang thuaya valu pa bok chuan ni e kan lal za hlei thangai chuan ro pui ti hi hlo kum khuwa renga sin thla tu te tang ro pui na le hausak nai na bom pui hin ni ve renga anin ro chun thili pui thama lal dang ti tan po za lo chi bar ni hek lo le ti in an lal chu chuang takin a lo fak zom nga luam boka takin dewa chuan tlangwal nu la rim nu khoi deuh ho chuan zawlbuk anon kai ve te sap sapa chung zinga tlangwal pakhat cheu non a chuan mei eng chun phak le phak lo chin tang chuan zanin kan len na ina ti ti a chuan pu phun fai te se chal ber kha chin thriat lawa omna ri to zia thule kan tumpang huai sar zet mai kha aronin lar le ni ten rin thu an sep sap sap lom mai nia aron ti chuaka chu tho soi chuan valu pa te benga ver kher mai chumi rual chuan an mit meng chuan hlau na le tim na nein engemaw tak hlau thon nei mel pu in an meng val tap lom boka chuti lai chuan tlangwal dang pakhat chuan kan se chal po ni ni thum lai chu huanga ron loi to haulo si tui tha mu tharanga atla fal dewa nga in eng kan lo ngai tu hleine ma se chu tianga pu phun fai te se chal a ombok silawa kan se chalin ron hote nei big silawa chuan kan tumpang huai chuan kan ramaron tlalut le toni theimai long mo lo ti zom ve boka chu thu a han soi ve le tak zela phei chuan zolbu kom ho chu tumpang lo hre to tu te chu hlau nai na man rual thup nge ni theme an soyang mai hian a re hian an re thap hloma an mela chuan chu sahuai chuan ati lom vak lovin engemaw tak norbet tu nei niom tak hian an tri dui mai ni ti chu lang reng mai launa thlarawin huang khata man khom ti hriat taka mipa puitling rual tha mai an chung rilangam lo an nei lang chuak thei kopa danglam ho chu mak ti lengai na hrelo tak hian Isaac le Coltia chuan an thlir top ringot maya ma se chu tingota an hlau thila wanga lo ngoi pui ve ngot le a chaneng ma hrelo lo bengong thut ve ngot mai chu ni the hrelovin a chan hriat chak tak hian Isaac chuan thian te u a enga khatia tumpang huai sar tak pakhat wang mai maya inan in hlau rual khat tak put mai chu ni tumpang le sa sang te chu a sang na piang hian than min hol zaw sak zo ka ni nga ya nang ni velem khatianga tha thiang lo bitumang shima in han kim ki duk mai chu le a chan ka von hre thiam lo ve tin han zota valu pa chuan he sa huai sar takhi van duina le torna mi lo thlen kum khuwa to tu nia alo lan to hi chuan kan ta chuan ngai na chi ni lo lom takalo don son thei lo le nuam taka len min ti khol kham tu nia sin ti in zoi sap hian alo changa valu pathil soidan chuan chu sa chu hriat chen le zuala chak tir tol tol awangin na ji ka chuan eng ang chia van duina nge chu sa huai chuan alo thlen to cheu ni reng le tha thiang ni lo em ni tin han zot le a he sa huai hi lo lan toi chuan kan se chal ho hi an ram tla lo bitumin ril tlaphung ko pa dul thler veng vung hian a lo ching hlum le thak mai thina chunga wanga kan thana chuan kan han zim ve bok thin taka silai ka fu man hian a khosalowa silai mu te hi ki hian lo lak le wa thiam tlat thina wang hian ka fu mini tlat lo ama ma chon tu tan chuan a ma din chu chatuan van ko wa kan ding hi ni ngal sa hrim hrima a ma dingam to pasal tha te po hla lovin ala suat kim phiar ani tuma a ma ding an ladam kho chuak hau lo sin baka ama hian veng tu nein ama veng tu la si te hian an vo em maya ama hian tuma an din chanan phal lo hi ni hrim mai a chang phei chuan khuwa te ron lutin in sang sang hi ron phin sia in no naw le naw pangpo thliar hlek lo hian aman pha ka piang mai chu ki zum le hriam tak mai hian a phil mia mai thina ti in an soi chun zum le a han chol dat lai chuan a bula thu walu padang pakhat chuan a che dana hian ram huai sual tak tumpang anga lo chang te puang rum mai
nei angreng taka ka mu kha chuan akia hen sar zam deuh hi ni thlara khan ka mutlatani amit meng te reng la kha atumpang mit lovin apual poru mai le ngala en mai point ke ni ang mi do zep chi tan chuan tiril hi saidat da theilom mi then khat ram danga chet na huna hutu te soidan chuan atong te po zuk tong thei hial ten an soinia mole ma se chu zong o chi po ni na lang lo tuna hian kha sa huai khan kan ramaron rap le ni ngat chuan kan sial ho chuan nun an lo le trewin kan kho chunga sara zam le cham chi nge yang le alo ti zong thuaya chuan thu soi chu Isaac le kolte chuan ngai nom ti takin an lo ngai thla a Isaac a chuan chu sa huai chu inram chu a hen alo tlalut le tak tak ani chuan engte ti zui ngin tumang tin han zot le a walupa chuan sadai kan thewanga alo lan mai ngam lo theinan ni leng zan khuwa thom lo chuani mai chu bak chu tinga le dang kan hre to lo ni bere tin a changa Isaac a chuan ani chuan chu tinga in khuwa ti thlabar to thin tu sa huai chu fia ve ngei du taila min zui du tlang wala no mangem tin a zot le ta zela chu thu Isaac kan han phu chu chuan tu ka tang ma hian ka zuyang che ti ri chuak lawa rik chuan ne in nanga bitum le fia chi ni lo amaril tla phungat luk lu mai chuan aom lo na lama pianga ama tanga hla theyang berom kha fin thlang zokang mishing ma chona nun top chi ni ngai chuan kan pasal tha chuan vor tak tak te khan an nun chan pha loin an ti hlum dai tawng ti in anti elet zek lawa antu soi chuan Isaac ang yeng chu chhun deuh zoka doi o ringot mai ngai thlak chuan ning ta deu niang an hena chuan chu tianga in nu naute ti thlabara in sial tam takle in pasal tha tin nu na hial lo lak sak to tu laka chuan an mani thla za wang shim shim poin in tuang in ti cha lui ngam to mi lovamo ke chuan pasal tha te kan ro hlu berte ni wangin ka za an thlangam takapial rala len thei pha hlau tak mi lai mo an hnung zuya thina ruama tluhlum ve tu talpoin chu sa huai chu bitum ka hom ngat mai naktu ka atlat na thin mual min ko mu ula aron tlalu to rengem ka zufiange atibul tamak maya tu ma chu tik khanti pom loin zolbuk chu are duk mai chu tian re duak lai chuan an jing rol thar phung long tak mai hian uzik nang hi angma hloi nei ve loem ni tin ron zot phong maya chu zo na chuan midang te nui chu ti za deu ni nge yang an lo nui deuh hak lombok Isaac a chuan chu tianga zo tu rol thar hne na chuan wala sa sang le mi sang te hi lo thei lewat tona ma chonan ngai changa thina chu tiang huna chuan lo na hian min buanin ka hlau thei thin khopasin ma se chu ka hlau na chu in buan thluk tir mai loin ka sual le tlat ta thin zo kani tin a changa rol thar bok chuan lo nei lo le mi huai sen ni nan soi thin che a chu hlawi lo nei ve reng thina ni mo ani le tuna tumpang huai hi hlawe ma han ti le a Isaac a chuan sa huai le sa sang te chu ral khata an riwa ringot chuan an hlawom lowa an hu hangin min hnai tial tiala an hlawom tel tel thin chu wangin tunain sa huai po hi in tonga tila chuan ka hlau nge yang lo nei lo nia min soin lo omani chuan lu zuar te lo ni hlau bokila chu tianga min soina chu dik theyang chu ekovela mei che chul chuak zong zong zinga hian lo nei lo piang an lo om palani hlau te chuan chu tiang mi chu kami o lo ber polani ang tin a changa a chana chu makti in tlangwal ho chuan ka ho loma walu pa pakhat chuan zika tuma zui ngam chen om lo ni himo naktu chu keiman kan sa huai tlat ngor bi na thin mual le kor rom lam chu ka kom hu don chenia kan tlangwal te an sadai lo theu silangin a thange an ti zuya chumi zom zat chuan ti teu kan ti ti tuiri viona motitin tu to tengu khai zanlai arin min khuan han mai done ti zom zat pa chuan mutza in re zom tangala midang tui takan mut se se lai chuan an tumpang huai sar zet mai chanchin an soi chuan a ril ru kap tlata wangin Isaac a chuan mut thila hnai thei re reng lawa chuti taka shan lo chua mai le ti hlum mi po nian ruat ngam lo khopal hlo oma lo in lan to dan te chu chui donin alo huai sar lu tuk na chuan a thina terim ru deuh chau maya chu chuan a mut chuak tur chu bovin a suang tu na khovela chuan thinrim trewin a leng ngot mai ani ti chuan chu tianga mut mu po tu thamang lawa ale hnuwa chuan khovar arin ron khuan han tange nge a leilung lang theita ti chuan midang te ti har hlau taka amut muna tang chuan thovin kol te po kai tho lovin lalin lam chopan ngal wangwanga
lal in a thlenga asilai toy num turain buat sai lai mek chuan lal fanu jing tui choi ron ho chuan siang ba tarun kan ve che boka lal fanu chuan oi o mi khwal pa chu imutui vak na nge khala jing thang thanga midang khala tapilo moi vo mai ni din arun be luama aizi ka chuan lal fanu chuang tin ma chang talo chuan athowa alam pan pheina tui khir chu awa chua saka chomi pa chuan e khai lal fanu e thamu nge chu izo to po van tlang chunglam dai mai ka ti pa in tui chu zo thathum lo dervel hian an pai pui deuh khat khata chu lal fanu lo ma tlain ivan sual thiam take o in khona la ho wa in ka zo to hi zang jok ti te jong shelo tura min ro rokelo tin anui hak haka aji ka chuan sal nu la tui chu tur te chu in nga om sia enga tinge erong bol te tran jok mai lo jing tui te ivat chu ve miel mai chu le tin han zo ta lal fanu chuan khiang ka noi na mun tur po hriat lok talo chu tui chu te ka lo ol ngot mai ten le mola klak lo ka ni hot mai don a sin khoi nge i wan lu ta bu den ka tlai don sumuri dut po in lal mola khale to chu ti le an salte bu deng pui tur a chua arwa le ta ngala aizi ka po chu na silai tuai hnum chu a chun jom ve ta zela tuk thon an han ei khama aizi ka chuan lal chu a thot lok zau to awangin lal chuan aizi ka in tam ve lai chuan kha ji ka sa chu chian tumin in buat sai ta tak takelo alo loi le ta tak takani chuan ama tu pasal tha ma hin la ding changai lo ania ifim khurvia wangai don ania adika dik chuan helama hi chuan in rol boi lawin ka palai te lo ho hun chau chu ngakin ilo jin chana hian e ril ru pe hlom top jok la ka van ti em inuni hlo phani vai chuan ka in thiam lo na za kuai ti zau don sia a han ti dap dapa ma se lal thu soi chu she om pom lovin aizi ka chuin siam sau renga kalmai turain pein hu chuan kol te chu ram chuak turain pe athian aizi ka bula chuna ron kala aizi ka hena chuan uzik inung chu kein kalo zuyange kai za veng tu nei lo nang ma choi chu karem ti hau lawania ron tia aizi ka chuan e khai kol te kan sa rang chu ron tlelut nge yem ti po kan la chian lo hi mo chumi chian tur chau wak chuak tur le kalom ka ni ri le chu wangin khua lo om la sadai thiam na lama lo tel jok mai te che ke po him takal lo ki le kalo tu mange ti na khapa chu khapna chu kol te chon hnial lu chi ni na shailawa zui ve lo tur chon aril ru chu siam le ta zoka ti chon aizi ka chu walu pai ne lo nga na tur ko chu lampan chuan ain pu chuak zui ta a ko chu thlen chuan walu pa po chu tlangwal pahni nen an lo om ran to a thut po thumong lawina kalna tur lama a khan zo tur mual te chu ain ko mu tir nga zunga tumpang huai na hau tlat thin si om na ruam le atlat du na lai bik mual le ruam te anin ko mu no chuan aizi ka chu afan ngai lo buan nel ram chu fang turin a liam ta nanga choma chan ve ve la kal nu chuan aizi ka chuan tumpang tlat du na le asi tlan thinom na mun nian soi mun po tu mual rem rai te chiam lo chu a fin ta roya chu ta tang chuan chim lama korte tlak lam hoi luang thla chu zu fin thlalea chu korte tuipo luang tu romang lo khopa nar nei chia chu among lam hoina zo thlalea korte chu khokrok lo le zal nom deuh takani wang le chulai hmuna le chu an nom deuh chapa wang chuan na theli lo fashion point ra andolin thoman chu tam lo nen phim khur lutuk ngai lova chak deuh taka azo theilo zela wang chuan akal sot pha viau bok korte chu azo chuaka lui kuang zawang reng tak tuero luang pan harle luang dam dap mai le akam vel hun rem tak zaw pui mai phulina bo kha hun chu zu fin thlale a chulai hun chu a phai che deu wang chuan a bo ruak chu uap chur to heng he a han hoi vel reng reng po chuan chu lui kama mual phar zaw le rem zet mai chu sadu mual tiam hing choi he cha gom hlia maya chung phula te chuan sial ek le sadang ek choin chapol nok boka chulai mun ngopui na hual vel kara lui tui thiang tak tlan pa a tual han chai vel chu ramsa te chuan a aya pial ra dang han thlan le tur chuang hi om theilo hi lo me ma se chu tiang takaram sa te ta na loi le na nom don te reng nen an tlalai ti tlane mo an ek tharla me mo han mu to rom mi alo le an ek nu chia chun po se phung le ran nung dang tena vuangan chuan han to te a then chu ni in a hem char bar to te ni chau mai chuan thilom dan dang lam na chu ti chiang hle a
chulai ramsa le sechal tlalangam chin te tual chai no treu tu engsai mo ber chu om nge ni ti hai ruala changom lowe chu tianga thil mu le hriat te chuan nu ma a mu ma hawin aizi ka chu ngai dana siam thiam tir thuaya thumnak par khumi te nan ti em sa huai nge mai chuan a huai sara chuan i chu ring het tatlata ti chuan siom na lam chu pan ngal mai lovin chulai muala chuan tumpang nu ma chu zon ma sakaril ruk ta a mual chu chuanin leia dur deuh na lai mun le kalrem sual pal thula hanra chim mai thei tur lei in khatrem che lo lai te chu han jong kual tana nakin dewa chuan se chal niak ai lian fe mai le rol hrui mai bik niak chu a hmu fu tange ya chu hnu chuan a kal tum na lam siom na lam chu hoi ni ti chen hnuwa chuan chu hnu chu thar diai to lo ma se a zui ta ngala thui khat ve tak a hlo hnuwa mule thin chunga lui mong lama pan thlak zel hnuwa chuan lui kianga ruam zau pui mai lo om na chu thleng thata a chu ruam pui nge mai chu siom na nian soi mun chu ni ti hai rual lo hian lui le chu kor ruam in kar chu sanu hian a chiarin a chiar dup maya chu chuan si chu alun hle ani ti a hril fia chiang hle mai chu ti rual chuan chu kor ruam chu kurung ang dewa mual panin a kwal khung ani wangin si chu engang che lian le chu ruam chung chu engang che zaw nge ni ti hretur chuan a chung chu lu chhuah angai thung chu tia si ruam le a lui zo thlak in kara din lai chuan thlin a ron beng zong hian sathi troi rim ui rim hian a hnar chu ron chim le huk huk thina chu si ruam chunga tang rim lo chuak chuan a chunga enge thleng ti hriat duna thinlung nei tirin lu chhuah chu ati chak tatlet maya ma se enge mo pala van duai theini ti hria in lu chuak rok ngal lo chuan sanu ho zinga zon ruk ber tumpang hnu chu chiang le zual hian a han thlur bing dewa chu tia chian hnuwa chuan chu mini chuan chu si chu ron dot to ni ti a hnu thar taka tang chuan a hre theya chu mi ni awang chuan a awmna pawh hnai vak dawn lo ti ringin a ron let le hma chuak le hman tura sathi ruang ui rim chu engwang lo nam nge ti fia tura lu chhuah chu atum ta a chu mi ni lawa atum lo dewa ron lang ve le hman ta ni poina silai mu pir chen don lai mai sei a thun chuan aluru chu kutum tia hol mai na versak theyanga a cherei pe bikin a ring lo a zon berne nain ma chon theina hun ani bokanga a hun nga hlel tak mai le awa chu chana hlotling don ti na ni mai si ruam chung han lu phat chuan chunglam silaya hol phak lo ko pasang zo thing hang zar on ka kara se chal lian jit mai adul zong zong thil hriama thai thler hok hok anga pop huang mai le ril chuak wai nuang alo in jep tang zuar mai chu hmuta thut maya chu tianga omna chu rei ve thokhat to ni ti hriat deuh mai hian thotle le lungvel te chuan alo bom to a chu ngei chu se chal bo an soi kha ni ti chu hre thei ngal maya chu tiang khopa se chal lian le tharum nga ve tak tur ngai sa satlia mai po ni lo mautlon chen don maya sanga vor tang thei khopa thashui nga chu tumpang na mai lo takani ngei don ti chu ai ji ka chona hai lo kher mai chu tia mak ti le ngai tu na dang po seng lawa si ruam chung chunglam thingzara se chalin khai zuar mai thli reng lai chuan la tak po ni lawa lui luang rikara se phit dot dot anga phit deuh dot dot si lam ron hnai zel ri chu hria a chu ta zet chuan wai kari nai ni lo thleng ma dei mai ka ti an ti zui supa ti chuan si hnar lama chuan chawin alo lana si adot lai tak chu rem veng vong alo sai dot mai chu tumin tran mun a han siam zui ta sau sawa tran mun a siam fel hnu rei lo te chuan a zon le ti hlum cha ka em tumpang lian le rol zet mai aki po chuan tham ko paro puina in zar duai mai chuan si ruam chu ron pan lut ngul ngul maya chuti lai thil mak em mai chu tumpang fing le hnar po fing viang tur si khan mihring rim hriang po om lovin indu le in chuang tak hian phim khurna le hlau thona nei mi lo hian si tuitlin na lam chu ke che balla ei lawaron pan ngut ngut mai chu ni sathi ruang troi rim khan a hnara hriat na po a hlo then tir te poni ma na le tumpang chuan si tuitlin na ron thlenga aizi ka chuan chu a silai chuan thel tum lo tak mai hian uluk zeta lo tinin alung mon lai taka daru sop vek ko pakap tur chuan alon ring pan ringa chu tumpang chu si do turin akun hiam don chi atia chuan hril tu om ti hriat deuh mai hian
alu chu ron lek ding le vuta a hmalam chu ron melin a hmaluk ko chung thingbul be chana ama lo tin reng tu aji ka chu muchiang ti hriat zit mai hian amit pol ru mai chena ron mel tarun maya chulai chu aji ka chon ka chi ni lo ti a hma zana mi te ti ti atanga hriat khan ti chiang veu si ma se kap lo ta se aron be ni vai chuan a chana cheve pal hlau the ni ti la chiangin a omna chu ron phin phak le ka kang ani boxi chuti lai chuan tumpang la chuan ron be tum deuh mai hian a ke phiat fat fat renga a phit dut dut reng mai boxi a ma se chuti lai chuan aji ka chuan ring lu fim takin a ngai tu a chutianga ain ring lai ka chuan a hla ngei don ani ti hria in ama phin tura ron lim chho lai chuan a ron thlen don naya a chaldara tak mai chuan a silai mu chu lo thun sak sia mai a ril ruk ta zoka chumi awang chuan tumpang ron che thun chu alo ngak tuk mai ani chutianga pasal tha pahnih in chung nun zawk ni tuma anin hma chon dun lai mek chuan khoi tangin nge ron rik chuati po hriat lo hian meiche of fiak ral mai hian pate aron ti fiak ral maya chu vele chu tumpang chuan hervuta aron kalna lampan chuan siruam chu chua san le ta dai maya chu mu chuan ai ji ka chuan oring zit mai hian nu nau ti mang ang tu kha tumpang kha engwang ron aw sang nge ni tu nge ni a tina aw chuak tuara ma se eng thoma chang le tuam lovin siruam chu re hin re duk maya ai ji ka makti le thin rim bok si chuan tuna khan ka laka tangini hruai bo theini mai theye ma se kala ron zong zel don ka ti hlumanga kan bangla ya kha tumpang lu kha kala tarang ti in kordung khok rum hian ring deuh maina aw khum le a ma se chhon tu eng riwa ma om lovin chulai mun chu a re duak thung